Ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chi bai kan ron buk masale vek cheu ani PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung za somni le palina ziak tu RT Hauzel TAITEA le tumthangan kolho khotual an handai lu chu pitar le putar deuh chau khongak an ni awang chuan tuala po naupang bang mu tur an om lem lo vok chopek ala hun lova arloi ala hun lo bok nen chiap cha an tam lovin khua po naupang thom ti lo chu thom dang hriat tur awang kher mai lal mual thlen ma deuh chuan kong thang lama in chu TAITEA chuan a han thlek wanga alo hlui ve to in ma se lua lum thatero ani mel hle thung mai kai lua ni po kha eng tin tak lo om se lang mo a chung te kha him dam takin an thlenga ngem o ti in angai tuana chu a kom sui wanga ma se lal in loi phot chu tha ati awangin lal mua lam chu an pan le tabek beka lal in chunga ero thoma lo om lai laya TAITEA chuan tiro lut mai te ang ti in ama chuan ma ruai sui ngal sata in chunga chuan lut sui ngalin loi lu an dil ran lo bok nen kongka a han dak lut che chu an ron thlek ron thap mai hloma chutia TAITEA kongka ron dak lut chu ama ma chon zonga thu ho mit chu la ngal chatin an hung chon tu ho po chuan midang ho mit menga tang chuan thil dang lama omani ti ria in TAITEA lam chu an ron hoi ve ngala lalpa lain lupo dil ran lova chutia kongka ron dak lut lol mai chu tunge ni ang ti in alo thlek ngun ve hle mai boka ma se mei khukara engma chiang taka mu thei ni heklo ngoi thapin an thu soi lai po chu an top san chiang hle mai khwalwal nge tualwal ti hre mai ta lo chu lo biak lum lam ngai na awang bok nen an ron lu huna mu chian thei hun chu an ngak thap mai hloma TAITEA te po in chunga chuan pen lut zui ve ngalin engma la an soi bik na heklo ma se upa ho thut na bul an ron thlen ta ka chuan upa tlanga chorang taka ron tho chuak hluain wai TAITEA nangmo ti pa chuan aron pan ngal ruaka TAITEA an alo chan ma chuan ron kwa chotin awamak ngai em nangma ngei chu inisiamo hantiin aola aloi na samai bok nen lalpa la in alo mu chiang chia lo deuh boka amak ti chuan tumo ring angreng tak chuan a hantia chuta upatlanga chuan TAITEA chu lalpa bula chuan han kai na in lalpa chuan ngun takin a han thlek wanga chuta okhur lek hian TAITEA a hantia patling meu po aori a chuak hlei thei meu lo chu ani nguri po chuan ron bo ruakin oi awamak em TAITEA le tin an ri lui to maya om ngai na reng an khelo chu ani tum thanga la a hil hain thut mai na chang khrebik lo chuan a lo ding ve ran renga rei ngial TAITEA an bor nu chuan an thu zui ta sapa chuta lalpa chuan engwanga khatiang taka rei chin hriat lova thangbo nge mo ini reng ni minti hil hain minti mang ang tak setalo a han ti chuan TAITEA chuan ni thon thu sei takani tin o a han thian sui khara ti chuan a chan chin chu a soi tan ta bengan lo chi uluk hlomin an zon na lam alo in mil lo deuh ti te po chu an hrengal war mai hloma engkim an han hriat ta ka chuan an lom tlangin TAITEA chu thi nudam le a riak ngain apa chuan ka fa pa hi thia alo tho le ta ani hot mai ka lom na hian wana tonga ni bere naktu ka se chal nge in ka lomang a han ti meu chu
tlang au pa chorang takatir chuak ngalin tlang thot zui ngal zata khomi puite po an lomin an sa hok tlang kheramai lalfa pa thang lian ram wak po churon ho in au tai te a angai em le zon le hial alo ril ruk mek chutia dam taka kol hok khua aron loi le chu alom ve ngang mai tuna song tlangwal ti ngam alo ni ve ti to hiala bok nen alo puitling ve to hle maya anu nguri la mel tha in anu achun bok nen lalfa pa ni om reng poni kol hok khua chuan pem tharan tamin TAITEA hello la an kat ve nuk thawa ma se a ming hrimero hello reng an omlo khwal thang pasal tha TAITEA ming me uzong a thang na sa in lu sei tlang tin adeng chuak hi ani hot maya abo thu po khwatin alu ne in pasal tha ke ka ni in ti tam takla an lo thoveng ve huai mai bokani tuna phei chuan kholian tak mai an ni towa in po za ni chuang fe an ni reng to maya mi chi rang le mi dang lam tak la an kat nuk mai pok nen kho dang tan po han zo mai mi an ni to haulo lal chung kwa ber la an hel hol nge ni mu le mal reng an nei thei lova TAITEA chuan kai luani te kha engtin nge an kho sak zui tak a han ti chuan lalpa chuan ni e kha a chung te iron huai saka nangma berla iron langzui vele ta si lo nen pasala nei ve ta ka chuan a chung te khan I in kha an lua zui ta ngala ni khamo alo ti wata TAITEA chuan ole a that hlau chu ni e tum lo dan in kho saka ngai ta si ani ber hi mo a thalama ngai mai chi ani chu nui hak chunga lo ti in thudanga an pakai zui ta TAITEA dam taka an khua aron kai thu le a chan chin lung chia thak tak chu kol ho kho in tina chuan ti lua tu ni in an soi zui lai zela atu ka TAITEA lo ho lom na le a thla hual na an lalpa in anei sak tura po abova bang om lova tel chu an tum hlom ngang mai zan lama po tlangwal nularim ho po in thudang an vor hlei thei meu lo chu ani e khati khopa an zon po ari mara po an khiat lo khuang cher bo mak to tura an lo da to chu tia dam taka aron kir le ta mai chu an lom rualin an makti na ero alien hle mai thunga nula ho po TAITEA kol ho khua aum velaya tleirol po la hre phalo vek an ni hloma wangin TAITEA chu an chiang lo ruai hloma kuma lo liam tam ve to em bokani TAITEA po he khua aum laya akop veber upatlanga fapa boy chuaka chuan ron tap chil chot rengin ani po chu alo tlangwal to in alo puitling khup to maya chuta TAITEA chuan khonge kan in lama iwakal tiang u chua thanga po ka mu chak ve to e an ti chuan an in sui chuak ta ngala tun ma an in ni thina an waloi lu chu an ni chung kwa po chu an lo om thap maya an pa ber chuan lo chon watin TAITEA po chuan kai luani pa mel chu ala thei ngil bi khau lo an han in biak su khek fe nu chuan TAITEA chuan khoya nge chua thanga hi a han tia in chung an lu ve le a lo in sa seng wat banglai ngenga thun mun rem ta dai thing noi fom rual zan to chuan han ko mua TAITEA chuan e khai TAITEA local te a han ti chuan chua thanga po chuan aron pan ve mai boka TAITEA bularon thlen chuan TAITEA chuan e khai I lo lian to hle mai a ka fa pa ang mai in tun ma chuan ka en kol thin che asin I mel te po a tha hle mai a han ti chu mi panau pang po chu zak deuh tak chuan anui var maya rei iak leng lo chuan TAITEA chuan khonge nularun sang te po kan kai ve lo zongin adik lovange ti in an chuak ve le ta TAITEA te an chua fel nu chuan chua thanga chu api le apu te chuan
kha pasaltha TAITEA chu ani kha a chanchin kan hril thin che kha itet lain he in ange hian a en kol thin che lom an han tia chua thanga chu alom ve ngang mai khwal thang pasaltha ina fa ang mai lo choi te in khata nge an lo kho sadun thin chu ani sia thian te bula soi nuam ati don mange TAITEA anga pasaltha ni ve nge tumril ruran chuan ama tokin anui var reng mai ani atu ka chuan se chal mai ba ka upatlanga chuan ka fa pa TAITEA kan mule hi keini tan chuan thi nudam le tluk ani hota kalom e mai apa ruai buat sai hi ka se chalin kan do ve ange tin se chal pani ngot mai an khong tluk nge nge a chai le lamero thil ti chi ani lem lo wang chuan tuala ruai the ma devin chei zai nen adu du lam nan rei yak lo hun an mang ve aniang chu tin an bo ruak bo hlim na lam ani poka thlasik ni sarum rut nuaya fatu ho po thlan sa phul ka in an che vat areng maya nula te la in se sa chum na tur chuan khom ma thinga thaber an ti awang chuan an thing che khol sa po keu tam lo chuan khom ma thing ro zong in zingkara tlangwal te nen chuan an vir chuak vat hloma thlasik ni la arei lo boxi ruai an thet lai an hlawa wang chuan khom ma thinga chum ram an tumani tuila an ron choi nga chakin tui an ron hung tlar bu mai nen lal tual chu sarim nen har mei khuvut vut nuaya nau pang hola an ron pung khom na sa in an lui reng mai ani tuna zong chun wang lai ni ta hial mai lalpa chuan TAITEA hne na chuan an chanchin engkim han zo chiangin TAITEA chuan an kho hlui sai khum an ron tlo dan te an lalpa in a hno chhuale dan zong te chu engma zeb du bik lo chuan a kam thot aveka lalpa le upa ho chu an thinarim kher mai upa tlanga chuan chu ti tak maya kan fa pa lo ti du da tu khwa chu kan suwa sam mai don em ni aron ti chuak hiala maya avai bel don chu a seri sok to mai ni ma se ama TAITEA chuan lo khap thuain an mit meng a han en chuan an ti du nge don ti la a chiang bok ne upa bu ka meu po ameng sen tun reng mai boxi TAITEA chuan a thiam ang to ka han khap ve in sai khum khomi pui te zong min du sak tu te vek an nia an chunga thil thalo thlen tir hi dikin ka helawani dik tak chuan khatiang khan bo ta lo vila chuan kaom na ron pem ve an du deuh vek zo kang ti mai tur hi an nia keila tum lo dan devin kaom ta mai zo ka ni e a han ti chuan alo ni tak chu mole ni e mi thalo te awang hian mi ril rudik ten nasa takin an tuar ve thei tho thina thil engkim ani tur ang ani vek to phubala kher angai ran love ka fa pa min mangai pui vek mai ti ka han hu hian ka lom tak mewani tin lalpa chuan lom thu te han soya zula upa te baka patling ho chuan an ron pulut zut renga akha to chuan an sem de reng mai poka tum thanga po khon bol upa fa pa meu alo ni baka a mela a che ran lem lo bok nen nula ho mit po ala ve le ani kol ho kho thleng le mun ma la anuamin tum thanga lukai ve deuh to chuan mangai berte ne na len na na du om hle mai a han ti chu TAITEA nen chuan an nui dun haka TAITEA chuan chu ti ani zongin kan zong don nia tunge imit la berte po han khezeti la mole a han ti chuan tum thanga chuan akhai kan fiam thu mai ni kha keini te zong tu man min du tak leilong e keini khote tlangwal ve ngot hi zong han ti bok ma se hunin ala hilang chu TAITEA chuan apa bula chuan keini hi rei kan cham thei don lova ka thian pa lalfa pa sai hi lovana chung pui nu aloi ve dona keini kan om lo zongin avui lutuk da nge chu mai ba ka
kanu pui po afarina hun trep to min lo thlel lu tu da nge a han ti chuan lalpa chuan alo ni mo ni e tun truma zong eng ti theila ani lo hun dang tha zok te po ala om zok ange eng po ni se i fa chu a ming ka sadon nia a han ti chuan tai te chuan chu zong i ti tlat chuan kan hial ngam nang mo lo ti ve in a fa ming ko tur chu apa in a ming saka ho miau mai sia nguri nu le pa te po in an kha thiam aniang chu a ti ril ru rau rawa chu ti lai chuan khua po alo cho nu rui to mai upa ho chuan lalpa chu han kam thotin khai khua kan tlai da nge tuala kan chei don ani lom ni an han ti chuan lalpa po chuan ani te take tlang au pa nangin khua han tho to khai mi pui te local khom to ro se a han ti chuan tlang au pa po chu rang takin atek chuak zui ngal sata anni ho po lal tuala chuan lo in buat sain mi pui lam la lo in ring lok sa vek an ni boka reilova lal tuala chuan an ron pung khom ngal lui maya pathloi khuang beng thiam ten khuang han bengin zula an hiang nar boka eng tik lai po chuan an sem reng mai pok nen lukai nuam to ka chei lam an han be mai chu an thiamin muan nuam ngang mai nula te la in mi pa ho an chai thiamin an han in lem vel chu an mu nom hle maya khua atlai che tak ma chuan ruai the zuin an hlim tlangin an tlai tlang hle ani zan lama chuan lalpa ral ton a chuan tai te ka khua hian om theila song karil ru po anuam le zual nge yang kha chen khapa fa in helovin kan lo om to thin kha nia kan in hriat nuala har sadna enge mo awangin kan kho sa ho theilo reng mai ne kan han kho sa ho ve don chawa hun rei lo te a khatiang thil kha lo thleng le boxi tuna la chung pui nu loin i lo om der to mai si nen ril ru awahan boi thin vele eng po ni se han in ngai tua wang la du than na chu ikutania khodanga chi le kuang po nei lem lo le mi chung ko belin i omania enge moni khua lo thlenin itan po athadonin ka helovani tin a han thohala khon bol upa ho le achung pui nu le afate tum thanga te ho chu an lo ngoi thap mai hloma tai te chuan ni e ril ru hi aboi thei thin khop mai ka ngai tuana pakhata chuan nang ni chu hei kholian tak ni in mi chau rual in ni lofa chu baka PASALTHA rowana tak la an ther furo mai bok ne ka om na khua ero khote an nia ra le sapui laka an ngai to om ang reng thin hle maya ka om dan tur le keima ngei point eng tia om nge ka du ti po hi ka hre thiam chia to lo ve ka ti a han ti chu upa ho chu an lo then tha mai hloma upatlang a chuan ani khopang eng po ni se tun tut taril ru han siam fel thei mai na chi po ni in alang lova han in ngai tua phim zet la eng hun po ni se atlai chuang nang mo alo ti ve ta ka chuan an lo bu chil clear hloma tum thanga chuan o a han thian khara chuta han hoi kwal zakin kalo soi ve tur zong aom hau lo na enge mo kalo zep ve zau teang ni e kan lal chung kwa so mi thatak an nia an ril rula athana ro e ka thian pa chung pui nu la ngur than moi te rol te mai le du om em mai nia a felin ka thian pa tan po ka du pui tak ani nge a kan khua so kha ka thian pa in a soi ang chia kha kan nia zep thula a cheng love thei ni se hu nenge mo chen chumin han choi kang deuh se kan du khop mai ma se chu zong kan thu ero ani hau lova hun tampo la liam lova khana khodang nen po kan in nor nge a ma se hei thian pa zara hian
kan khua ai lian fe mai kan nor tom tok maya achunga po hian kan lomin kan kho in ngana lian takani e a han ti chuan tum thanga chu an lo thlek thap hloma ni thum ngot an cham tak nuwa chuan tai te chuan tun din hmuna zong cham rei thei kan ni ri si lova min hre thiam teu nguri poin min lo thlahel ve to viawin karinge rem chang danga kan la ron sin le don nia a han ti chuan lalpa chuan ole ni e khwal kar hla ani bok nen ifa chu a ming sak ka hau ka ti to khamo a han tia tai te chuan ni te reng mai khwal kar hla in thon la upa te du lo alo ni bok nen tuna lo salok mai la athang chu a han ti chuan lalpa po chuan ni e a thazok mai ome mi pa ani chuan ral that vung ani sela mei chia ani ero chuan ral tin deng ni ro se a han ti chuan ku tan lo beng dar hloma chuta lalpa chuan ole upa te ngai dan la ka helo tuna zong hei kala chak veri hle a tu mel ka mu ve don nai ta reng mai kalomina naute a pian huna pian tha piang ani zong in min ron hria tir don nia ron mu ve ngei kan tu maniang chu a han ti chuan an ri dar hloma tai te po an kholam pan tur chuan an in chir chuak ve ta mi pui nol pui la in an mel hriatin an khua in beng bel tur ani laya an lom te lul nen rei pom man lova to suala tok tamai le khodanga dai chu tia a han om le tamai chu an uin an khua ti ro pui zual tu ani don veinen ui tak chungin an lal fa pa ming lian chu lal tuala tang chuan an thla liam suita tai te pani po chak vut lem lovin apa ten an kholam pan dan tur khan nai sok an ko muang chuan an kal ve sela an khuang ngei a han tlo chuale ta ka wang chuan tai te po chu alom ru kher mai chumi ni chuan an thleng thui lu tuk khan lova tlang bok mun rem lai a chuan ria buk sualin chomela ngai tua ngai hek su le ei rong an bol sui ngal zata khua thim don ruai to tia chuan zan ria chu an bar sui ve ta zan ria te an bar khap nu chuan puar del rual pa meilum ai chung chuan tum thanga chuan kha ipa kha tun ma pasal tha tai te atia ming thang kan lo thon thu hria thin ngei kha alo ni mo amak hle mai in ming le ko na nen lam eng tin nge in ang chia in put theile a han ti char tai te po chu nui varin ni e amak ngotasin kanu le kapa hi an in loi fin man lova anei chu an in nei nge maya mak tak mai chu kanu hian min pai to nu in ralin an mana an man na khua chuan kapiang nge a kapa hian a hriat vele ron chan chua tuma ma se kanu chu an lo than man hlau maya kapa la in afati min rehek lo kapi min en kol tu hian kaminga ral to na asa tai te ti in min ko boka min ko na chu kaming than pui ta jok bok nen ni e thil mak tak chu ani ve reng ani ti in engkim mai chu an soi du na tum thanga lain pasal tha tai te chanchin magdang lam tak chu ngai to in adang lambik ziala a hre chiang hle maya a thian pa tai te la a ming satu in a pa ming ang chi asak mai ba ka a chung pui nu la a pa nu pui nen an ko na ming ala in ang chi zel mai chu a mak tilu tuk chu a chek tlak reng maya zan tum toy hial khopati ti kho chang so in zan rei fe nu chuan mutzai an rel suita a tu zinga tai te an tuk thuana bol mol lai chuan tum thanga po chu ran tho chuak ve in e khai kha min lo thim le to ani mo ni zan kan mut nu po khan in chan chin le inun kong bum bo tak kha ka ngai to zui na samaya katlai var ti hota lo mole hei
thok ka hai pha le tangal nui hak haka han tin abula tui uma tui chu han bun chuakin a hmai han phi sui ngala tuk thuan chu ma taka barin chote an bar kham hnu chuan kalan siam zui le tangala taite chuan kalpa chuan thian pasa hinga te po chuan min lo la ngak e mang chumo a han ti chuan tum thanga chuan ani takmo kalo mang hil le der to mai sin ani don te take ke ni pahni kan om lo zongin alung oi lo ngotang le tite ikal thuai thuai teang arang thei ang bera kan kho thlen itum teang a han ti chuan chak zetin an kholam pan chuan an kal zui ta sar sara nili lai an thang ta ka chuan khan tai zok an zo ta bok nen an khua chu an in pal thleng ta der mai kho chung chu dai lut ngal vatin alo mu apiang chuan lo lomin in wathang rei ve ti tong kam chu chan sen ruala ni lo mani in lam ve ve chu pan ngalin tum thanga te in chu lal in bulomai ani awangin sa king lawate chanchin po aron hre chiang thuain aringa taite po chuan midang chu azot lem hran lovani khua ala thim chi alova an in chu re riau hian a ria man mo tak chuan an in lam chu apan ding ngal sar sar in a thlen chuan in chung chu adai lut ngal roka tuma lo chon tu om lovin a hoi kwal ruai maya chuta nguri han ti ngengin khungpui lama tang chuan pilung hne mi chu aron chuak ngal vata ahnunga soitlingi chuan aron zui ve ngal boka taite chu anron thlek na sakher mai taite chuan khoya nge nguri a han ti zui zata khungpui lam chu an kok dun wa maya chu vele taite chuan man mo zetin khungpui lam chu apan ngal ruak ruaka khuma nguri le naute lo mu a han mu chuan han kiai sakin nguri mi tuitling pia wa lo mu chuan taite chu alo thlek ve ngal wat boka oi in wathang rei ve lo ti tham triakin taite po nguri bula han thut niam pa chuan nguri bianga mi tui lo luang chu a han ru khul saka a thuam le a silai engma ala da fel lo nen ala in keng uai maya khumbula chuan a silai chu han tungin nguri engti ziange imi tuite iti tlak mai ni hei naute hi a thamo a han ti zui zata nguri chuan o tha ani mai lo ti ve ma sela mel hlimero ala pu hlei thei meu lovani chuta taite chuan na ineyem ni I mela wa hlim lo ve a han ti le a nguri chuan a hmuya pet fan a reng maya a chang mai theilo chu ti lai chuan pilung hne mi chuan ngoi te tai te isilai le ip te pui te kha han da tha ve phot lamole kha tiang zongin a ha dam thak lo e mai keiman engkim kalo hril don senia a han ti chuan tai te po choran tho chuakin a in da fel sui ngal thuaya soitingi chuan zanria bar ma in sil nga lo lor o kan siamange tin taitia in sil na tur chu asiam sak zui ngal sata veng muar o man ni in mi thong po han khe phaviau an ni ran lo bok ne an chung ko thom bak thom dang an khe lem ran lo wani taitia ain sil zo chuan zanria chu an kil zui ngala zanri an ei ma chuan nguri chu soitlingi chuan han ei ma sak tirin nguri la apuma ruak huai to ti hria in cho po chu ai nem thin hle mai ma se pilung ne mi chu faring to ania engki ma hre thiam hlau zoka aruk tak chuan nguri poin chu ti za ta han ei thin chu a in thla rung ru thei hle maya ma se pilung ne mi chuan ei teu ro in thla run na chi ani ngai lo he tianga kan pum chunga naw lian pui om reng thin han hrin chuata ka hian ko chunga ruakin kan ril te hi atam reng mai thin ania ti in ai tir teu zel thin so kani kan ni vel tling vele to in
a in hliam na chete ala nei awang chuan pilung hne mi chuan tho chua tir sek arem ti lova an nu fa chuan an duat ve hle maya nguri chuan a che thei ti po in hrema sela pilung hne mi berin a phal tlat lova wang chuan ala in dim ri mai chawani chutia zanri an bar lai chuan tai te chuan kathang bo hlan hian an lo duat lo deuh em ni don le o a ti ru rau renga cho chu aba reng thova chuti lai chuan pilung hne mi chuan tai te thil hi amak khop mai aron ti chuak phong maya tai te chu ameng phok heramai ngoi rengin pilung hne mi chu a han thlek wanga chuta pilung hne mi chuan khatia khua in chua san nu lok khan nguri poina fapadu om tak anei fel der maya nawa ol bok nen min ti buai lo kher mai kan hlimin an pian tawla a tha bok sia i mu ve atan kan itin an du om dun kher mai ma se phir hrin zong upa ten an hlavin chung ko om theilo tan phei chuan thil rap thla ka an nga hialania naw en tu po nu le pa le tar te chau lo chu tu ma po kan nei lo ma se ke ni chuan kan hlim puin an piang lawang ti kan hlau ru em zoka kan thei angin nguri nu tenen kan en kol tlanga an ni po in min thla tham hau lo iron thlen ma lok khan nguri nu po a ho ve chawani kha chutia kan hlim ve hle lai chuan khoilam khuwa nge ti po kan hriat lo pasal tharual mi som thum a tlem lo tur hian min ron run thut maya min tam hne ba ka nang ni kan pasal tha te ber in om tak si lawa chuan sa hing lawatan po lo beile chiam ngai na om hek lo le ol sam te in lu lo em po om mang lovin min hne ta der maya ma se nang ma tha tum chele i ming than na lak sak tum che an ni deuh bera wangin mi pui chunga po kutan thak ran lem lo ma se inu puin fa phira hringa ni ti an han hriat chuan an pasal tha te chu an phur ta hle maya a han ti chu tai te chuan a cho ei lai po chu chun som mai na chang hrelo chuan a bar le tur po chu alek wareng maya chuta pilung hne mi chuan han soi chun som le in chutia ifa phir te an ni ti an han hriat ta ka chuan nang laka engtika nge ilo ho don ti la hriat ni hek lo le i laka ti thei nei ta lo chu i fa pakhat jok chu an pasal tha tu nge a hming an ti kha o a ti lai chuan nguri chuan khuma tang chuan van linga an ti in ka hria aron ti vata pilung hne mi chuan ani take khapa khan nau te chu la in an kholama a hon pui ta daya khatiang nau sen bu chip lu tuk mai a han la du kha a sual thak tak me wani nguri po khan a hil hlei theilo che ani kha a han ti chuan tai te chu rup ngatin cho po a bar som ta reng lo a kham nu chuan nguri bula chuan kalwatin a bianga chuan a han chul sak hawa ipa in engki ma hre chiang nge yanga kawakal thuai te ang han ti in a chuak zui ta ngala a mela chuan a thin rimani ti po an hai lawa a mit meng sen wam ham mai po chu han en reingam chi ani lo in atanga a chuak tur po chu pilung hne mi tenu fa chuan an thlek zui wanga tai te po chu man mo taka kalin lalin po chu adai lut ngal thuaya anni po chuan zanri an lo lakil ve meka chutia tai te ron lang hlol mai chu e khai te thut te chuan in lo ho to ani mo lalpa chuan a lo ti he ho nu berle sai hing lo wate chuan tiro ron kil ve ngal mai ta che hei kan bar ran deu chawania an lo ti ve boka ma se tai te chuan puar deuh khan bar to khai kan bar kham chi ani ka chung ten thu chiang engma an khelo nen karon kal ngal watani hi a han ti chuan an ngoi ngal thapa lalpa chuan a cho bara han thial no nu chuan
satui hang chu han hobri hruin alem ngal tuaka chuta animo ni e kha in fa te kha an lom om kan ti in kan hlimpui hle maya nang ma ber om talo chu an ming po kan la sangam chia lova ming nei lovin an la om ta ni kha ni e min ron run han ti la nang ma ber kha an du chu inia man dewa pasal tharon thok ang deuh kha an ni e ma se nang ma ber i om tak si lova chuan an thin urna hri thlang na atan an mangani ber khamo damin an in thlen zo meu po in karing lo a han ti chuan tai te chuan ani le khoilam mi nge an ni le a han ti le khawa lalpa chu han ngoi wang wangin len tlang an ti maya ka hriat chu le a han ti chuan sai king lova po chuan o ni e len tlang an ni kha an pasal tha po kha a chakin a lian hle maya a rowa ana hle bokani ti in a kham zui ve ngala tai te hne na chin chang an kam thon zo nu chuan lalpa chuan kan thu dang ala in lo thlen ma chu engma po kan lo ti du lem lova sa hing lova te po an in hruai hun tiam ani to reng maya ma se kan lo ngak cheu ani ber hi eng po ni se thil thleng to le liam to ania ti theila aom to ri lo bok nen lung oi thak lo hle ma se tun din mona zong lung oi ri tuma tha in ka hria khuanu rem ruata kan da thiam maya tha e fa phir nei la upa ten thil rap tha ka hial an lo ngai ani awangin in tan le kan tana thaturin khuanu in rema ruata ngai mai te ang u a han ti chuan tai te chu alung dam chi alo ma sela chu tianga lalpa berin a ti awang chuan han thin rim viau reng po chu dik berin a heta lova afala ala pom lova khoila ala khoi chin hlek lo le ngal ne chu ta tai te chuan eng tika nge chua zai rel chu in ti a han ti le a lalpa chuan hetia nang ni ber in ron ho to chuan nak ti pa chua mai a tha to me a lo ti thuaya tai te po chuan ni e a tha mai lom kan chuak thuai don nia eng po ni se ka fa pala ka kut mor po in kala dek man ei lovania tiro thian pa i chuak pau te ang miak tum thanga kan som hal don nia ti in lal in atang chuan an in sui chuak ta ngala tum thanga chu po na tanga han aw lovin ani po chu aron chuak sui ngal wata tai te in lampan chuan an in sui ta ngala orei lova tai te in chu thleng thuain in chunga an lu nu chuan tai te chuan khonge ril ru boy reng in kaoma ka fa pa po kala pom ve man hlek lo nen kan pom ve te renga nge tin nguri bulamu a fa pa lo tal ve viet a han pom chu nguri chuan alo nui vera a thian te bul tam mei enga chuan han pom phein nguri po chuan tai te chu aron sui chuak ve ngal sata an lo thek thap hlom mai tai te chuan mei enga chuan a mel te han bi chiang in adu om hle maya afu ke te a han the kual vel nu chuan han sep kang dar darin ole ka fapa tuna zong mingi nei to e kapa in I minga tan ral that vunga ti in asa e a han ti chuan ku tan lo beng dar hloma nguri po chuan tai te daron vuan chung chuan oi awa thave o lo ti ve bokin enge mo chen ming nei lova lo om to chu tuna zong ming moi tak le thatak mai han nei ta chu an lom ve dar kher mai tai te chuan nguri chu han mel zawin I thu rei lu tukange inom lo pha hlau chuan a thalowang han ti zawin nguri po chuan lo nui se in tuna zong aril ru hre om na po tai te a han om ta ka chuan azia ve le ta hle a mela po hlimna mel alang ve ta hial mai chuta tai te chuan tuna chuan patling kani ve ta reng mai han ti in a thian te pahni chu an lo nui haka tirule
zolbuk ikai ve photang u han ti suin an in sui chuak le ta nga la lalpa chuan ole tuna song kan mo nei tur lam kan hoi ve photanga ani in thang bo rei le ta bok nen hun tiam kan bo pel thui lutuk zongin adik lovange boina dang song an nulama tan i khek ri mai teang u a han ti chuan tai te po chuan a fa an lak sak chu zon zui ngal du viau ma sela lal thu meu chu han hial mia ada bik lova ama berla an en zon le an lo nga ber ani boxi han phat chi rual ani boxi lo ngur kianga chuan ibula om ve ka chak te lul nen chuan le ipa le I uten min phutlat mai boxi a han phat chi rual la ani si lo tap ko ma thu nguri bula chuan han tin ngurin alo chan ma chuan soitling I zok chuan oi kutai I thang hlan po khan an ron lam ngun lutuk to chemole han thul san chi rual ani na nguri zong kan lo en kol ve theyang chu vunga po khuanu zara eng em ati big lawang chu mo alo ti thuaya tai te chuan ni e chuti konga zong ka ngai tu hau lovania farnu fel tak ka nei che ka lungai hau lo mani in lum ka lu alo ma ma ti thu chau mole alo ti vele ngal thuaya nguri po chuan thlahlel hle ma se apa ten an ma mo dan a re chiang boka ni e vakal pui phot aro khai min ngai tu reng reng su kanu po alo kal fo theya chu ba ka hi soitlinge te hian min ngai tu em mai bok nen a re om na om hau lovania lo ti ve bokin atuk maya chuak tur an ni to awang chuan tai te chu a in siam sui mol mola ole bungza somni le pali na chu tikhan alo top le ta a bungza somni le pangana min lo ngai thak sak le theu don nia